kum sang khat chuang liam ta khan Thor pu bor le malekit te chu nasa tak maya in be chiamin malekita ho te hian ral thuam I thar an ti tuna reality stone tia kan hriat mangin khovel ram pakwa te chu thunun vek an tuma ma se bor chuan an khovela malekit le a ho te chu ne vekin bor chuan I thar chu lunglian tak hian adel beta malekit le a sipai te chu lataka an bibowa tun hun lo langin loki chu asual na awangin apa odina chuan tanina akhunga chuti lai chuan Thor ve chu asipai thate ne na chanpuin by frost bridge chu an lo siam thangal boka kumsanga dana thil thleng trin khovel lalram pakwate in kalpo na kongka convergence anti chu mun thren kada chuan alo lang tranti Asgard chuan a hreta a Londona abial nu doctor Jane le Darcy te chu factory ro santo a chuan kalin chu convergence kongka omna chu an enfia ngala chulai huna thil thleng te po chu khovel gravity ne na tekhin roll chi anilo Dr. Jane kalsan lai chuan boran ether adelbe na khovela lutin ether chu Jane taksa chunga chuan luta chuda tang chuan haimdala mu phak lowa ngal ti chuan khovela bifrost mang chuan kalvatin Jane nen chuan anin hua anu reivak lowa police in mun him lampan pui atum lai chuan Jane atang chuan chakna mak tak mai hi alo chuaka police te chuan an lo hlawa ma se Thor chuan Asgard ta a hroi chowa Thor pa Odin chuan Jane taksa chunga ether om chu lo hremain ether chuan Jane ati hlum a ring tlata chu ba ka melikit le a ho te po chu an ron kal le a ring bokani Odinarin angein ether chu atang khan melikit le a ho te chu an lo har chuak le a Asgard an lo runta Lokia po chu tanina alo latang renga anin be huai lai hian malekit le algrimaten Jane chu an zong chara achan ber chu Jane taksa chunga ether kha a om to wangani Lokian Thor om nalama malekit te chu tiranga aloin ngai lain anu te om nalama jok alo tira chu wang chuan Thor anu chuan anuna chan pha ta Thor lo kalwata wang chuan malekit le algrim te chuan thlok bo ngala Odinarem tina telovin Thor chu malekit inrem siampui turin kalatuma chu baka anu phubalak atum bogani ti chuan dark elf hom na kalkong thetu au naw pa Loki chu tani na tronga hroi chuakin Jane po toktarata na hroi telvea Jane taksa chunga tronga ether lak chua theinan Loki chuan Thor chu amang trongkaya melekit chu bumin ether chu melekit chuan Jane taksa chunga tang chuan a hip chuak beka malekit chu an thlok bo le chuti lai chuan Loki chuan liam na tak tur chungin algrim alo thi chila Thor chu rilru na tak chungin au naw pa thi tur chu a thlira Thor chuan in pumpek na hi kapa ka hril nge yang tin a hrila ma se Loki chuan kapa tan ka ti hleinem tin a hnuka chat ve ngala an pia loka puk chunga chuan Jane le Thor te chuan khovel kalpo na kongka chu huin London an kir le a chuta chuan Dr. Erika Hovin khovel zong in kalpo na mun lom ve to a chuan malekit aten ether mangin indo an chok chuak don ti an hria ma se malekit ate an ron kal nu chuan Thor anen anin beitran ngal mopa khovel sang lu na kongka chuan anin beya anuwa luka in anglo dewa an lu atang chuan in thren rangin malekit chuan na atranta a ma se Dr. Erika le Jane te chuan thei top lo chuvein Thor po aron thleng ve le thei rama an khol mang chuan malekita thon ho chutumin an nai thei mai lova Thor chuan malekita apan naya an tumang chuan thil akal thei lo mai malekita po a spaceship lian tak chuan an khovel chuan adel hluma ti chuan Thor chu an khovel Asgard lam apan ngala Asgard lal thu thleng lo tur chuan
apa odin a chuan somin ma se alo nol sak dai thunga auna pa lokia in pumpek na te kha a hril zoka chuti a kalsan nu chuan apa odin a chu lokia zok lek kha alo nia alo la thireng reng lo mai atopa chuan bostak le steve te chu collector ne na kalin I thar chu thataka da thaturin akuta chuan an hlana ngatingi asgata inda mai lo tin zota asgata tesarak a omtoa apahnia kol a that lo thu in an changa an kalsan lea atopa thora chu khovela achuka jeni nen anin mole ani chuti lai chuan ramsalian tak mai ama a anin beilaya khovela ron lut ve kha kholaya atlan kol vak ti alo langa ti chuan Thor the dark world chu atop ta ani